kan hmu mek hi Varte Stealth Bomber ania Cold War hunlai siam chu ani in tun thleng hian indo thlawna siam chu to zinga chuan a chungnung Varte zinga me alani heti lai hian US chuan aircraft tharlak aya chakle changkang zo B-21 radar chu a boy puile meka a 6th generation bomber hi van borua ka chungnung bertur ani US hian kumrei tak chung chu B-21 chungchang hi alo thup to van tlang hriat turin information tlema zong chau la pechuak ma se Khawvela mungai lo bomber turu tak ani ton ti ero a hriat thei thunga tun tuma chuan America stealth bomber chuak thar B-21 radar chungchang hi kan bi chiang don ani B-21 radar lo chu dan hre tur hi chuan tuna an model man lai Varte Spirit hi kan en masak pot angaya Varte Spirit hi Cold War awang liaw alo piang chuak ani US le Soviet Union te in ngir ngo na abo ruak san lai ber kumsang kan zakwa somriat pariat khan Varte Spirit hi US hian asiam chuaka hlawna hian nuclear ral tuam phur thein mel mate thi jam thei tur duan ani go ship hi chuan mel mate hriat mi loven nuclear ral tuam he adu na lai muna hian awathak chat theya US hian Soviet Union he amakhalte hei hian atilang chiang hle heti lai hian Varte enkol he ahau tak angreng lea kumsang hi somni pani khan darkar khatare athlo man sen so he dollar noi khat singa zet kayen India poisa ang song chuan darkar tinin cheng noi za somthum pali chuang akal ralti na ani chu wangin an thlo tlem tir bi ka po hi amak hran lova chu dan chuan borua ka darkar khatare a thlo hian maintenance lama darkar somnga pakhatare a hena voikat flight ani nu hi chuan atlatela rei servicing hi neingai thin ti na ani chu lova du na muna he thlona hi chu an siam ngot chi ani lova temperature control na mun hengara lo hi chuan he thlona screw pakhat po hi herathiang lo heti lai hian he thlona hian hlutna ani lo ti na ani lova kan hriat angin US chuan Iran chu Varte mang hian lo pe to a August thla khan Alaska a Donald Trump le Vladimir Putin te an mo thumin peace talk an nei main US chuan athil ti theina entirin Varte hi alo thlo tir to bok heti lai hian kan tun Khawvela anga hi chuan ram le ram in ngir ngona geopolitical tension he asan chau zel wangin hetiang entirna in mu rengot hi chu atok to lo China chuan Taiwan lak le tumin ma lameka chuti lain US le Europe te chuan Ukraine chu ral thuam mangin apui boka hei hi mitam tak chuan indirect ka Russia ne na indona proxy conflict ani e dipol anom bok ti chuan cyber war an ti hi aum le boka Russia hian Europe hi digital attack mangin infrastructure poimo te abai thut lau pol anom boka tuna chuan cyber attack manga in beile information poimo ruk chua te hi silai le bom manga indonen hian a hlauhawm dan ai nang reng to tuna hian Northrop Grumman chuan hetiang thil tu omlo alo thlen palpoa changle thei tu tur military data sharing network chakber mangin stealth bomber thar hi athuama hei hi stealth hlauhawm ber tur B-21 radar chu ani han en mai hi chuan Varte pangai ai hian ate zok ni in alanga hei hi adikna chen aom BT hi bomber ti na ni in 21 hi chu kumzabi somni pakhat ti na ani a radar ti lai hi chu Pearl Harbor in be to nuwa Japanese vathong thut te ho pilot role Doolittle radars te zana lantir na an phua ani kan hria tur chu Northrop Grumman hian an thlona hi an upgrade mai chau ni lovin an ro puina hi an chom nung zela kumtam tak tai tur le sen so tlem jok turin an thlona hlui hi an thlak ton ani B-21 thlain kar seizong hi meter somli ni in model hlui jok seizong atangin meter som pani in an ti toya abuti seizong atung lam hi meter som paruk fel chau ani to bok
thlawna hnuai lamah hian a bom paina Bomber Bay kan hmu a man rua le ral thuam te hi an beng muk to awangin model masa ai hian aerodynamic anei tha to zawk bawk engtin nge hetiang thlawna hian radar hi apal tlang thei zawk kan ti mai thea kan hriat tur chu military lampo hian he thlawna chungchang zong hi an puang chuak tu lo US Congress te ngei po hian an hrebik lova heti lai hian report then khata chuan B2 an man aya tha zawk radar absorbing material RAM an ti hi B21 a hian an chul chuak feka radar wave hi alo hip zel wangin hei hi thlawna lo man fu ti har sa tu pakhat ani radar ina thilaman fu chak zong te na radar cross section an ti hi B21 radar design hian apal tlang vek poka adar thalanga po hi thlawna frame roll che hian an da pa ka azomna ang chi tele screw te hi pakhat ma alang lova mam roll taka an siam awangin radar tan po hian man fu ar sa zual bik he thlawna computational electronic hian radar signature apek chua hi atitlem puka sensor te hian radar system te hi lo bum thei pokin radar system te hi thil om lo pui mu tir thea thil fel lo om ti hriat chua ani meu hi chuan he thlawna hi chu alo thlok pom han dei tawng B21 thlo chak zong he Mark point 8 borvel ani a indo thlawna dang te ho ne na khai kin chuan muang hle ma se long range mission a man tur ani angin tuya he lo ba ka a thlok la thei zoka thermal le radar signature hi a pe chuak mang ve lo po kan muang hian a engine po hi model masa ai khan ain thukru to zoka anung lama a khu chuana po hi azol trudia an siam poka wangin radar tan hian manfu ati har sa zual pok radar wave hian thlawna an sut fu reng hian ain so let le thina electromagnetic wave ron chuana antenna a vakir lein radar system hian thlawna hi alo man fu thin heti lai hian hetiang thlawna curve design a hi chuan radar wave hi angai anga in so let to lovin mun thana ain so dar thunga hei hi man fu ti har sa zual tu pakhat ani le pok stealth bomber chungchang hi puang chuak vek lo ma se aron dang lamna tur chiang tak pakhata chu software changkang tak manga thuam ani to na satellite ne na data in share turin poton pakhat me atok pa ka target tur thli thlai surveillance program mission te hi a download vek thei to na hetiang ang plug and play system hi open architecture software program ante software lama hian ain nga thui to don wangin a hardware lam thlak pak ngai lo hian system hi ain update zel thei to dona kan hriat thiam thei dan tur chuan smartphone na application kan update le install ang hian a thok ve don ti na ni ber mai chu B21 hian US military data sharing network join all domain command control hi azom don boka he project hian US military a data sensor omna zong te hi an thlun zom tir vek don awangin information poimo te hi anin pezung zong thei don Palmdale California Plan 42 a hian B21 CM2 Northrop Grumman hi an kula B21 CM2 ra contract an mu nu hian building pathum din belin tuna hian mi sang riat vel an thok mek B21 CM2 ra order an mu za the za chuang lai ani a kum khata pasaria tanga pariat vel siam chua thei in be sein an siam dan vel tak hi chu thuruk ani wangin an tar lang lo kum som thum lo le tur chung hian US Air Force chuan B21 zabor vel siam chua nan hian dollar tluk le ding on zan hi vel sen ain huama thlona pakhat hi dollar makta toy za sari vel ni tura chut ani rualin alang lo lama poisa kalna black budget tenen hi chuan B21 program sen so he asang hle turangai ani thung heti lai hian en kolna lam sen so hi chu aniam thlato dona thlona pa ngai ho te ang bokin po na emo hanger pa ngai ate a khoi thei to dona thlatela rei khoi ngai to lovin dark art so rei te a o to don ani
tun tin muna B21 radar he pani thumvel siam zo ani to ni in report oma eti lai hian mission a ero alaman theilo thung testing phase a lo mekin kumsang ni somni parukemo sang ni somni pasari ai chuan pe fel thei ani be se